thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thak le tur chu jellyfish le zong te thon thu ani man lai hian Japan rama tu fin riat lal ram chu lal fel le ro pui takin a opa aming chu rinjin ania a then chuan tui pui dragon lalpa ti te puin an threbok ani a thil ti thena chu anasa hle maya tui fin riata thil nung aliana te zong zong chunga rorel tu ania akuta chuan tui ti kam theina jewels of the app le tui tam taka ti luan theina flow of the tide anti chu a oma jewels of the app chu tui fin riata athak ani chuan khomola tui te chu akam duak theya tui luan theina athak ani thung chuan tui lo lianin tlang sang tak anga sangin tui phone chu vau kama aron vor thei ani rinjina channel in chu tui fin riat monga a oma amoi dan chu mumanga takngial po tu ma in anla mo ngai lo khopa moi hi ania abang te chu tui fin riat ran nung khom coral siam chang thatak ania achunga tan chuan lungshing chang tak jade le chrysoprase an manga achhuat tan chuan pearl thaber chi an mang boka chutiang lel ram ro pui le zau taka thunei tu chu ni ma se lalpa chu ahlim lo tlat maya a chan chu ama maya ro arel wang ania ti chuan nupui anei chuan alo hlim zo kanga athil ti thena po alo pung sotang ti in angai tua ta nupui nei nge chu atum ta ani asang matir chia min te chu a ko khoma chungjing tam tak chu thlang chuakin mun sang sanga kala anupui tur dragon lalfanu zong turin atitani ni tam tak nu a chuan dragon nula mel thatak mai anron hon ta a phulip te chu a hring te sep maya amit te chuan mei al a kho chuak zok zok thei boka korfol moi em mei in belin aron kalta lalpa chuan a mu vele alo mangai ngala ani nei na po aro pui the ang berin an loma tuifin ria ta thil nung zong zong huel lian beratanga kai kwang te ber thlangin lalpa te chu an lom puina thu ron hlanin kumtam takdam turin an du sakna an hlan boka an rama chuan chutiang ang renga nihlim om ala om ngai lo sangatir ka te chuan lalnu bungrua chu an ron kenga chutianga ron keng tu te tamzia chu tuifin ria to patanga atop le lam thlengin anin tlar put mai ani lalpa le anupui no pang tak chu hun engemaw chung chu hlim takin an khosa anin mangai ema lalpa chuan anupui thar chu rohlu le thil moi sang sang bu kwalin ni tin hun aman pui thina anupui po chuan chutia a pasal kyang hanwa kwala huan moi tak tak kalte chu aning reng lova an tan chuan ni pui lai ang main an hun man dan chu anuam ani heti hian nuam takin thani chung chu an oma mase dragon lelnu chu adam lo tatlat maya chhuawa a thei tak lo wangin khuma a hun a mang ta chot mai ni chutia anupui du tak adam lo ta ka chuan lalpa ril ru chu a boy hle maya sangha doctor kova damdoi ron peturin thu a petangala a chia lo te hne na chuan anupui chu uluk le zwala lo enkol turin a cha thei to pa an boy som hnu le damdoi thatin re an pek hnu po chuan lalnu chuan damlam pan lovin a chaw zwal zel mai sia lalpa chuan sangha doctor chu a ko le a anupui ati dam theilo wang chuan alung ni lo hle maya sangha doctor chuan lalpa chu atilung oi lo ti a hria chuan ti dan tur angai tua ta lalnu dam le na tur damdoi chu a hria a ma se tuifin re ta chuan mu tur om lo ni tin chuan lam asiam ta ni lalpa chuan
chu heta hian damdoi chu a omlo itina emni ati khurmaya doctor chuan o ni e alo tia chu ti ni chuan engei momo chu min hril ro rinjin chuan alo ti vata sanga doctor chuan zong te nung lai thin ka momo ni ti na lo changa zong te nung lai thin chu har nge yang ti nal pa chuan alo ti ve boka doctor chuan zong te thin chu kan lak thei phot chuan lalnu chu adam nge yang atia lalpa chuan chu ti ni chuan engtin mo lak dan kan zona ngai ni chu ma se khoya nge zong te chu kan mu the yang atia chu vele sanga doctor chuan mar chakla ma zong te thliar kar om thu le zong te tam tak an chen thu chu dragon lalpa ne na chuan a hrilta chung jinga mi zong te pakhat lek kan man thei lo chuan a han ti zui zata dragon lalpa chuan ril rubuai tak hian engtinge kami te hian zong ten man theyang zong te chu khomwal mun rowa an chenga ke ni chu tuya kan cheng thunga kan chen na lowa engma kan ni lo ve ve a engtin ma kan hlotlin theina kong kap mu lo ni atia chu vele sanga doctor chuan chu lom ke po kalo boina chu ma se che hlo heti zat in ei jinga hian mi pakhat tal chu he thil ti hlotlin thei tu hi an om nge yang alo tia engemo chu kan ngei tua ngai ni ti pain lalpa chuan a khon bol chu han ron ta a khon bol chu min chuan lalpa thu sei chu alo ngai thla a chu ta ngoi wanga a to pa chuan hlim takin kan ti tur ka hreta jellyfish kan nei lom a mel chu mu shom khopa chhia chu ni ma se khomola chuan setel anga a kal thei thu hi a chapo pui ve khopa sin zong te thliar kara chuan vatirila zong te chu iwaman tirang atita ti chuan jellyfish chu an ko ta lalpa chuan an ko chan te chu a han thrila chu tia an ko chan ten han thril nu chuan jellyfish chu a ril ro buai mel ta hle maya an thliar kar soi chu ala mu ngai reng lo ba ka ala ti chin ngai lo zong te man tura han chua chu a hlo cham a hlo thu a soita lal upamin chuan ole ithale tron ranna in ngat ani chuan zong te chu iman thei kher lowang chu wangin kong om chun chu ibum angai ni mai atia jellyfish chuan bangbo takin engtin nge zong te chu ka bumanga ka thiam zo ni nem alo tia lal upamin chuan heti hiani ti donia zong te clear kar thlen huna chuan anjinga iwakalanga anjinga pakhat kha thian thataka siami tum don ani ani nera chuan dragon lalpa chhia hloi ni thui soinga ti chuan kan lalpa chen in lal in ro pui lo to ve turini som donia lal in ro pui zele tui chunga thil makle ro pui tamzia te isoi turani a mu chak thenge na turin anom zia chu isoi warin fia takini shil turani a hantia jellyfish chuan ma seng tinge zong te chu kalo hroi ta kang tuyan cheng ve thelo ti chu isha tengkha ti na changa lalupa chuan inthungai be ti ranga chu tiang poi ti thelo ni chuan ikor te kha enge tangkai na alo tia jellyfish chuan ma se a rit viang lovang mo han ti le a lalupa chuan chu tiang me a boilo tur dragon lalpa tan ve kan hi alo tia ka thei to kan chuange ti jellyfish chuan zong te thler kar ram chu panin a hleu ta ani dar kare lo te chuan atum ram chu a thleng ta a han hoi kwal vel chuan hlataka far thing hi awa muwa azar te chu alo wai nu maya chu ngazara chuan alo kal chan nge mei zong te nung lai nge mei chu awa muta kawan nei hle mei tuna chuan kawatlon velanga karwala local ve turin ka som thei chuan ka na chu ka zo ani mai don ani atiril ruwa ti chuan muang changin jellyfish chu far thing kung lama chuan kal pheita chuti hun lai ma sanga chuan jellyfish te hian ke pali an la nei thina satel ang main kor sak tak an nei boka far thing a thlen chuan puzong te tunlai nge an voin khwa chu anuam hle mai ti ro avatia zong te chuan thingkung zar tang chuan ni nuam tak ani helai hian kalap mungai me lo che khoilama tanga local nge ni iming te min han shil la min shil the ma lo tia kaming chu jellyfish ania
dragon lal chia lo ka nia in thliar kar nom zia le moi zia an soi ka lo sia chuwang chuan hei ron muturin ka lo kal ve wang wang ani hi ti in a lo changa zong te chuan kanin tong chu kalom hle mai a lo ti boka jellyfish chuan thudanga lai chuan kalo kalna tuifin re ta dragon lal in hi i mu ve to reng reng em ti na zot ngala zong te chuan a chan chin chu ka hre ve fowa ma se kalak mulo ti na lo changa chu vela jellyfish chuan chu ti chu i local ve ngi turaniang humi alo wadam ve rang te chu a zia lo mai kan lal in moi zia chu soifi a ro ni lo kamita chuan khovela thil moi berani a hantia zong te chuan phok fashanin chu tiang khopa moi chu lo ni mo ati hau meya chu vela jellyfish chuan hun tha aron thleng ti a ria a thiam dan ang tokin an lal in moi zia chu a han soita an thingkung var te sen no te le coral sen rong nal tak tak te chu soin an rala chu lunglu ang main an wai thu chu a han soita zong te chuan ngei no matin a beng khon tol tola hriat mai aneyang ti a hlawa wang chuan aron kal nai zela jellyfish chuan le zong te chu ka min ta atiril ruwa pu zong te ka kirle hun to a chu te dragon lalini la mu lo ta ka chuan he hun tha hi ron mang tang kai la ka rolin local ve mai ta che ka hroi koi vel thei bukung chenga hun nuam le ro pui zong zong chu ka fan kol pui vek don che nia a han tia zong te chuan local ve chu ka cha khop mai ma se shet anin tui ka cheng thiam lova engting aniang alo tia jellyfish chuan chung te chu boina tling hlei nem ka hnuai lo chong mai don alom alo ti vata zong te chuan in thlashung takin itana boi thlau lu tukang alo tia jellyfish chuan a har sa hlei nem en ai hian ka chak te sin chu wang in thlashung du su ti pa chuan zong te chu a hnunga apua tuya chuan an kalta pu zong te chelo la tuya hian itla tur ani lo lel indam taka thlen che hi kamo phurna ni tin jellyfish chuan a han soya zong te chuan kal chak lu tuk su chu ti lo zong kat lamayang alo ti boka ti chuan an kal zela jellyfish chu tui phone chunga te chuan atleng zoya kong chan ve an thleng ta der meya jellyfish hian zong te ko chung cham chin lam hi a hrelo hle meya chu wang chuan zong te hian a thina keng ngem o ti angei to ta pu zong te min han thil te i thin hi ron keng te le a han tia chuta chu zo na chu zong te chuan mak a ti hle meya chu wang chuan enga tang nge thin lam te a zo tak mai tin a zot le ta chu jellyfish mol tak chuan chu thil poi mo ber ne lom chu wang chu nia ka hriat chho vele ka zo che tin a lo changa zong te chuan ka thini ta ne nge poi mo na a han ti le a jellyfish chuan i hre thoi mayang atia zong te chu a om nuam lo ta tol maya rin hlel ngai na khatta ti chuan jellyfish ne ra chuan a thin a poi mo na chan chu a zot ta sek maya chu tia om nuam lo taka a zo tak sek ka bang chuan jellyfish chuan zong te chu a khongai ta engkim chu a hril ta vek maya dragon lal nu dam lo ti dam nan chuan an doctor in zong te nung lai ngei thin in ati dam thinin ati dam thei tur thu a soite chu wangal pai na tir thu te chu a hril ta vek maya jellyfish chuan tuna chuan en kim hre ta lalin kan thlen vele doctor chuan ni thina du dona ka khongai hle mai che han ti zuya zong te khongai thlak tak mai chuan chu thu a hria chuan rap thlak ka ti hle maya bumani ti a hria chuan a thin rim hle mai boka a chunga thil thleng chu angai to chuan hlawin a khur hial ani ma se zong te chu ran safing tak ania hlawanga om lo chu a him berin a hreta a tal chhuat thei dan turangai to ata doctor chuan min zei honga ka thina la chuak don chu ani sia chu ti ni chuan ka thingei don ani atiril ruwa a to pa chuan ti dan tur thata ka hre chuak ta ti chuan himmel takin jellyfish ne la chuan avazia lo veo pu jellyfish hetiang zong hi thliar kara kanom la khan lo soi tur chelom atita jellyfish chuan lo hril chela chuan karwalin local du tat nang atia zong te chuan i hre sual ani chu zong te ti hian thin chu pahnih kha chu kan tiral thei mai alom tuifin re dragon lal nu tan ngat phei chuan
kan phallu tu ga lom idu ti lo shela chuan min zo ngai lovin pakhat te chu ka pe mai tur chenia a chan chu thin hi ka nei nual lom poi ta per chu ka thin te chu far thin kunga khan ka khai ve ka lom atita jellyfish chuan chu I thin chu I ron keng lo mo alo tia zong te chuan keng nang chhun lama chuan ka thin chu thingkunga ka khai thina a chan po thingkunga ka pakai velna min dip thin wang ania voinai thusoi te kha angai nom ema chu wang chuan ka lo thei hil de ya ka ron keng talo ani hi a ma khan lo soila chuan ka hre chhuak anga ka keng ve mai tur hi sin ania sin male atia jellyfish chuan zong te thil soi chu dik vek ni anga in alung nur hle maya a thin tel lo chuan zong te chu engma ani si lo atiril ruwa atopa phe chuan jellyfish chuan a ril ru chu zong te hnera chuan a hril ta zong te chuan chu ti ni chuan ala poi thui vak hleinem ma se I lo boi to la zong zong te ngei to chuan a poi ka ti khop mai min hmuna a khan min hruai kir le ta la ti chuan ka thin chu kan vala don nia atita jellyfish chuan thler kara let le chu adu lo hle maya ma se zong te chuan hruai kir le ani phot chuan a thin zong zonga zinga a thabera ken tur thuwa hrila ti chuan jellyfish chu a min theita zong te thler kar lampan chuan an kal le ta ni zong te thler kar an thlen ve le chuan zong te chu rang takin vaukam lama zuang kaya atira jellyfish in a hmuna far thingkunga chuan alon kaya him takin thingkak hrang hranga chuan a han zuang kwal vela jellyfish chu azuk en thla min boi puina zong zonga khan lom thu tam tak ka hrila che I ho huna chuan dragon lalpa chu chibai kabu ka nei ti lo hril donia azuk tia jellyfish chuan busit o taka zong te na ron bia chu mak ati hle maya I thin ne chuan local ve tum ni rom ni tin zong te chu a han zota zong te chuan nui war pain ka thin de chu a hulu tuka ka chan thelo ni tin a changa jellyfish chuan beidong takin ma se thu tiam kha a han ti chuan zong te chuan khang te chu ka ti der che ni kha alo ti sana jellyfish chuan thil ti thei dang a dei tak lova chuan a in chhir em meya ti thei om chhun chu tuifin red dragon lel hena a hlo cham chan te in pon vek mai chu ani ta ni him lo tak chuan mo changin akir ta nuwa a thom hrian ber po zong te in anui sorry chu ania chuti lai chuan dragon lalpa te doctor te le lal upa te lalin chia hlo zong te chuan jellyfish lo kir chu an lo ngak thap maya lalin pana alo kalan hu ve le chuan hlip takin an ron tlan khoma tuna chuan lalma chuan a in lan alo hun ta thil thleng han soi chuan a tong ba nok maya zong te kong chan ve thlen pui to nuwa an thil tum a pon pal thu te zong ten abum dan te chu a soi ta veka dragon lalpa chu a thina rim hle maya chu jellyfish chu shemnara phak tak turin thu a peta a shemna chuan jellyfish taksa ru zong chu po chwa vek turania chu mai ba ka tianga hlap shrep tur ani boka chu jellyfish khongai thak tak chu aza zia le a hlo zia chu soi fia rola ni lo lalpa hne na chuan ngei dam adila ma se dragon lalpa chuan thu apek to chu zom ngei tur an si lalina chia hlo te chuan tiang an ron kenga jellyfish chu an hual ta to maya aru zong an po chwa nuwa chuan an vota ship maya lalin gate pia tuya chuan an va paita chuta chuan ma chavin na atwara alo tong mai poizia chu shain ain chira asim boka tuna chuan ru nei lova om azira lo ngai ta ni he thon thu tang hian man lai chuan jellyfish te hian rule kor sak tak satel angmin an nei ve thin ti a hria the ni ma se dragon lalpa shem na wang khan jellyfish chu a thla te thlengin japan ram tui phone in waw kama aron len chwa point ru nei lo le pangtinem tak nei vekin kan lo mu thin ta ani chu top ta kha zong kha ni le phota ni danga in lo chang le thina nga thon thu te in lo ngai thle zel don ania